hun lo kal zela mauruang le bing tai po chu an lo no la ve ta a bing tai chu anu chu nala duat bik hle maya mauruang chu in lama le ram lama natin reng thokin boi thei em em a le bing pui le mauruang ipo in lo nu la ve ta reng mai in atang chuan a sang ve in lo nei ula kan wa sak diam to chewa chuan in thlai te in chinga nga tu nge lo en kol tha jok jok ye nang u o nia kanu ei sang ve ila ani me lom mauruang ai chuan ke engkol tha tho thawang ha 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 lo hala lo huna an va chap chun hal ta a thlai chi thlak a lo hun le ta a ti chuan an nu chuan thlai chi chu a sem ta a kum in kang var chu a fu riau mai an ti le nga la kha u le in vai mim chi hi la ro u bing tai chu thlai chi tha tin reng a pe a mauruang ro chu a chi chia pe a anget te a pe ta hloma mai chi te phang ma te hai chi zong zong hi la ula ka thia ran sa thap cheu hi ti chuan vakal ulang in lo chu va buat sai tran ro o ole kanu ka ban phur to tak em mauruang ai chuan ka thar tam fe zo kang mauruang chuan a thlai chi ta chu kangwara chuan thanem ngai takin a tua bing tai chuan a thlai chi chu a tu thave pe lova thlama chuan a om mai maya bai mim chi ta chu kanga amu huat maya kanu vai mim chi min pe kha ke chang ka tu zo ve ka ma se mauruang e chuna tu ve pe lova an thla ma akanga a eya amu mai haute bing pui mauruang yang hi chan om ve reng suang che o nang hi chui fel em hi mauruang hi that chelu tuk mai eng wangi nge chu tiang mai va om inau bing pui poi thuk lo bing pui hi chu oi va han fel tak em he tiang em man ne pai thang lian hi mak ka ti ni pasal poi mun nek lo wange mauruang chuan a lo chu uluk takin en kola fai takin a thlowa thlai te po chu nei tha em em a bing tai ro chuan lo po chu thlo ve pe lova thlama chuan amu huat thina a lo te chu a hnimin thlai po nei che hle maya ni khat chu bing tai thlama muthil borbor lai chuan viral chelo te an pu nu pui tur zonga jin te chu an lo kala bing tai hne na chuan viral chelo te kan ni a hei kan pu nu pui tur zongin kan chuaka kan ril tram to li tuka ilowa phang ma te kan ei thei ngem ei lawang an kol ma ha thlak to na ka la ya ko la ni chok chiarin kan fia nang ni ha we tan mai chong ka phal teu lo bing tai nei tureng ma pek phal lo wang chuan viral chelo te chuan kal le ta a nakin dewa chuan mauruang i lo chun va thleng ve le ta a
thian te u local ro u enge ni indu te mya la kapi viral chelo te kan ni a hei kan pu nu pui tur zong in kan chuaka kan ril tram to li tuka ilowa phang ma te kan ei thei ngem thei te reng me ha indu to kin ei ro u an ril tram to em awang chuan phang ma te chu tui ti tak chuan an ei ta bor bor me a mauruang chu aril ro tha in angil nei an ti hle maya an pu nu pu tan chun an ot ta em maya khai kapi chu fel hle mai hei kan pu nu pu tur zong in kan chuaka nang ma hi kan du nge chu ni irem thenge mo chu a rem lo na phe chu om lova ma se kan ron zo khya na phal om si lova kanau bing tai zo khi nei jok mai ta che u kapi lungai mata che zanai ni na kan ron lenga nga in ron chu kan lo dil mai don alom chutia kan ron in dil don ro ro chuan rem kan ro tanga zana kan ina in local huna keima ni lovin kanau bing tai jok in dilanga kan ron chuan alo phal me anga zinga in shwai huna kalo zui ve ang cheunga ama chu daya in pai anga keima jok min shwai me don nia ole kapi thang ti chuan irem ro tang chuan ti la that don chu Kanu mauruang hi alo ho har thei sia engma bar hi tingai si lova ama ke dro enge ti chinang ni bing pui lungai ma te che mau ruang hi kan zil lakange mau ruang ilo ho ta mo ing hinge moni ti chen ni kha bok cho kha chum ha ro man mo ro tai lu tuk mai zana chuan viral chelo te chu mauruang ite na chuan an han leng ta a local ro u khoi lam mi khwal nge in ni a enge in du le han soi te u kapi kan pu viral nu pui tur zong in kan chuaka in fanu bing tai hi kan pui nei tir phal mi lo mo tin kan lo leng ani nei tu ke a bing pui hi chu tai matak mai nya mau ruang i ang hi ni velova han nei ma ulai nin thir lo to pang in thlang fu hle mai kapi kan balom don vele remin ti chuan nak tuk zinga kan chhuak pui ngal mai don ani kan pu viral chu ho satak mai nia aman tur chu in du in nge don nia kan pe mai ang chu atu ka chuan bing tai chu an khoi don ta mau ruang inau bing pui pasal nei tur hi va thla ro vok chodol va jong pa la nang pasal po mu zo ve hlei lo ti chuan viral chelo te chuan bing tai zok chun zon ta an nung hladewa chuan mauruang i po chuan vok chodol phur tur ni om tak chuan a zui ve zela ti chuan thui fen kal nu chuan bing tai chu kang thai mun an nam thla aya chuan mauruang zok chun zon ta ni aya in han suak suak hlom min du lo le ka nei ma le ka nga ti nia in du le mauruang ha va le ro ti chuan viral chelo te chuan mauruang zok chu an zon ta man mo takin an pu nen lampan chuan an zon ho ta ni ti chuan bing tai chu lung chetak chuan in lama ho le ta khai bing pui enga tinge ing ti zalo ho le mai nge ni
no ka ba heo khanin kang thai mu namin paya chuanin mau rong zo khan le pa nu pui ta na shrai tai mai Ê, ăn vã hẳn tên nó mẹ, bang rõ. Mấy, biên bùi, lung ngay riêng sụ. Mau ruang ít chung ạ, phù bà lạc đàn cái ngày tọa bùi đôn trên nha. Mấy à. Ti chuan viral che lo te chuan mau ruang chu an zon ta zela an pu nen chu him takin an thlen pui ta ani kapu an lo thleng to e hei kan pi tur chu kan lo hon ta e ani mo in ti thalu tu ge mel po thale mai a hei kapu kan pi hi fel lutuk ei du thu sa mangne ya ni e athachu ti tu tha khan ei tirula to sa takin um tiru ti chuan mau ruang chu viral nu puya chuan om ta a puan te ta thina ei tu thatin reng ai a lim takin hun amang chhota ani Cô là, tuần lai in đâm trả em. Hey, mau ruang ít khỏa hiền ít vazin man mía lâu mồ mà mồ na vắt sang về lệ. Kadamalom kapi ing thila nge mova jin se min du le Em lâu nha. Mau ruang hi kan mu lâu rei ta le maya. Kan ngai về to boxi an nang tlang wal ngal chaka. Min vat lom ngai sak luk don moni ka ti. thei tu ke a olen lai te ni boka kawa jin khothong pa anga ni mai lom ase maurung in hena chon ing tin nge ka soya Ai vakal chuanin mau ruang inuin lo jin sela kan vok pasut ngak kalo tal sakang che ti vati mai te angai om to e mai ole kapi naktu ka kal ngal don nya khai ko la nge avalom om tak em ruang takin vakalang che o atu ka chuan tlangwal chu akal tanga la naki na chuan viral in chu athleng ta a kapu chi bai in lo da mem i maurung ite kho tanga local kania maurung inu khan maurung i kangai mai lo jin sela kan vok pasut ngak khi kalo tal sakanga ti ni chu ani mo chu ti anu ja cha chuna kal nge ngai ni chu ma se thang rei lo se lo o ti chuan anu chang chuan mau ruang chu an kholam pan chuan a chuak ve ta a anu thronin a lakari lu chhia pu ang ti ngai na reng hrelowa ti chuan anu thron te ei tur tan chuan ei tur tui ti tin reng te phura an kholam pan chuan kal ta wang mai a mau ruang avapoi kasaku ka titlapal lau mai nang zutlom ngai la anchar mai ti a ole kanu ka char sakang che có vác mù lầu về khuy lai tất cả hiền nghiệt lạc han zong mun deu te kalai ve la khan om mayang ti chuan chu tia mau ruang ni saku zonga kun lai tak chuan anu hron chuan tui so chuan a lei ta phut maya mau ruang chuan a thi pha ta ani